Aw hei vawiin hi ahh Monday a ni a umm Shillong ah an awm a chuanin umm a hma khanin lodge ah kan awm thin a lodge kan luah thin a mahse hospital senso nen ahh hau tak lutuk a avang khanin ehh sum lamah harsatna te kan nei. ve a ti mai ang keini ang tan chuan a harsa a ehh hei keimah dialysis tih reng ka ngai bawk nen tichuanin vawiina ka rawn vlog na chhan hi ehh kan in hi zan lamah hianin bathroom te hi amahin a rawn inhawng thin a tikhan amahin a rawn khar leh a thli ti dawn ila thli luhna tur awm lo kawngka kan khar vek a tukverh vel kan khar vek thin a chuanin ehh. Khang vel kha a awm thin avang tin zan lamah hianin ehh kan in kawngkhar hi rawn pawt ri ang hian a awm thin a ehh a rawn pawt ri leh dawt thin a mahse han en hian tumah an awm leh ngai thin si lo a chulai chu fiah ve ka duh a hei tuna ka awmna lai hian sak zawhna chiah a nia in an sak zawhna chiah a nia a hrang chu ka ti chiah lo a mahse a mak ve em a rawn tih lan ka duh ve thin a ehh. Zanin chu tih lan ve ka duh a ni. Chuan kan inluah teh hi a zim ang reng khawp mai a, ah kan khawsa ve naw naw rih a. Steve a heta hi min min pe a kan vul a ni a tet lai atangin chuan hei youtube hi pawisa lak luhna ka hmang lem lo a tian eh khuareiah. Ah phone te chu a lo chhe thei a ah eng nge hriat reng na hriat reng atan ka dah tha thin a ni umm chuanin hei kan kawngkhar chu nia tin naupang tlak eh chhuah lohna kan ping dang a chuan hei bathroom chu a ni a umm tihian hei hei bathroom chu a ni ta mai a. Chuanin a khar leng a amah hianin a rawn inkhar a rawn inhawng leh mai thin a eh tia lock lock thlap loh hi chuanin a lo thin a ni thli hei hi thli rawn luh theihna tur hi kawngkhar hi kan khar vek thin a a mak em a chu chu rawn tih lan ka tum dawn a ni chuan zaninah ka rawn ti lang ang a chuan umm. In lo ngai chang thup dawn nia hei subscribers pawh ka nei lem lo a nei em em lo a ka dah sawi tawh ang khanin sum lak lohna ka hmang lem lo a ka dah tha ve mai mai thin a ni.